Zo nu nei chau tawh em? Chau lo e. Nuam i ti em kang hmun chu? Le helam rawn hawi ve rawh le. Enge kang hmun i hmuh dan chu? Le pu Elzeta enge nuam i ti em? Aw nuam khawp mai a boruak pawh a nuam a maw? Environment a tha tawp a ni mai. Environment a la tha. Aizawl hnaih a awm a i ti em an hmun hma vel hi. E ti khawp mai a hmun a rem a office pawimawh hmun pawimawh tak tak dahna tana it awm ka ti. Umm a dik reng. Awle hei tunah i Kanghmun forest quarter ah len kan tum a an phal angem aw tunah hei in inah hian reception ve deuh ang deuh mawni kan han aw an office an bia ang len luh te an phal em tih te. Nuam a hmun hi nuam khawp mai hei dai nuam bawk si. Aw ka pu ten ti hian len an lo phal a hei aw kan lo leng thei a hmun hma hi en kan duh a maw hei a dai nuam a dai nuam bawk si a Aizawl hmun hnai deuh lek a awm a it awm khawp mai location hi aw rawn bai bai rul e. Ahh ale ka pu te an fel em em e. Aw hei a thenin thlan lo la tan a nuam nuam lutuk a dai nuam maw a hmun hma hi a then alo in a then an lo inphelh sek hle aw an post rawh le hei. Umm LZ a pawh post nalh khawp mai umm. A hmun hma hi eng nge hei a nuam lutuk a dai nuam khawlum eh eng nge khawlum lai vela umm han kal nan it awm hei tunah hian October kan kai tawh a eh October kan kai tep a. Tunah pawh nuam reng tho nain hmun hma nuam khawp mai hei hi eng nge far far a nia far kung aw eee mawi lutuk mawi lutuk kang hmun kal tawh kang hmun kal chuan eh helai hmun forest quarter hi tlawh ngei ngei chi maw hmun hma nuam lutuk. A hei en teh u khi bung bung lian pui mai bung char nuam deuh mai tunah hian hei a lo awm a khilai hnuaiah te khian thu vel dawn a ni a e kan sawi duh lawk chu a hmun hma hi hei a fai em em mai a khaw entawn tlak deuh mai a ni bawlhhlawh han hmuh tur pawh a awm miah lo le rawn bye bye rul e aw rawn bye bye rul e an fel a nia. Aw naupang fel deuh deuh te an ni. Wow hei va nuam em ropui khawp mai he bawng hi hei nuam lutuk nuam lutuk daihlim dai nuam lutuk mai. Then lo lawn der tan tawh a hei hei tunah eng nge thil ziah an nia eng nge awmzia hei hi chhiar kan tum ang a chhiar them ring deuhin. Kum 1970 ah a piang a, Rokhawli Rawite an nufa an A damlai M E Chhiar thei chhiar thei lo ni maw umm a ziak hi hlui deuh tawh a chhiar har theih a chhiar chhiar har tawh mai thei he video ka video lo hmuh hian helai ih eng nge an thil ziak hian awmzia a nei ngei tur a rinawm rin a ni a ih comment section ah khan he lungphun hian ih awmze thuk tak a nei ka ring a a chiang deuh zawk a hria kha chuan comment section ah khan in lo dah dawn nia khawngaihin aw. A then sawt a saw thlan lo la vel a umm an thlalakna a lo ti buai ang an thlalakna a lo ti buai ang vawiin chu a nuam a nuam a nuam hi a ni tawp mai a ni le rawn kal phei ru le an khaw an khaw chhung hi eng nge a in hmuh dan a fai inti em bawlhhlawh te. Fai a fai khawp mai a a thianghlim. Umm khaw entawn tlak an ni em? Aw an tha thingkawng ah hian an tha an ti. Umm. Umm naute pawh hei a nasa ngang mai vawiin chu office day off thak in hei vawiin chu kan day out a ni day out day out hi ngai ve.